Ka inkhawm ve a, ziaktu David Sailo. Rawn inkhawm tawh rawh aw, min ti a pui an tam tawh lutuk a, a inthlahrun awm zo zai ve hrim hrim, inkhawm ve thuai ang. Kan khawchhuah sanin, nupui fanaute nena dam khawchhuah tumin eng pawh thawh huamin Aizawlah inhnuai chep tak kan luah mek tih min hriat sak hmasa ula, a tul tul, a rem rem thawkin hun kan hmang mek a ni. Ka inkhawm ta. Mi inthlahrung chi, inhlawhfa chawp, chhangchhia, tla chawp ve tak ka ni a. Thalai rual chauh ka la ni. Sunday zing atanga zan thlenga inkhawm tur chuan ni danga ka insenso na ngai loh thawhlawm a ngai nghal tuar mai a, tih luihna ni lo pawh hi a khawna mawi hnai taka min lo tin ran hi chuan tih luih ai mah a a thinna zawk a ni si. Cheng sawm zawr lam zan lam thlenga thawh zel tur chuan a tuk lamah Hnathawhna hmun kea pan nek a ngai dawn tih hi kan chhungkaw economy ah a lang reng mai si. Hetiang a nih chuan keini chhungkaw dinhmunah chuan chhungkaw kima inkhawm kan tlin dawn lo tawp mai ka ti rilru a. Biakinah chuan inthlahrung takin ka thu lut ve ta a, kan khaw biakin nen chuan inpui hleih tak a ni. Upa thutna lamah chuan tan hma chu lehkha, envelope, chanchinbu inpe kawi, Inbekbawr sur surin an buai emaw tih mai turin Kohhran hruaitute chuan tih tak zetin Lalpa an fak hman meuh lo. Inkhawm hruaitu chuan khun khan kha ropui a ti ber tih a chiang a, an inchhunga a tawngkam hman ngai reng reng loh chu a thluk nen lam a inti danglam nasa hle tih a lang. Kha khan mi tam tak a awi muhil nghal der tih ka hmu bawk. An chhung inkhawmah pawh khati teh dap muang fan khan a tawng ka ring lo hial nia. Heng te hi an beram te chhan chhuak tura chakna reng nei lo. Midang sawm leh chah lut tura lak tlak tawk chiah te chu an ni. TV a kan kohhran programme lian tham dawna ka lo en fuh tum a, lam peih tak tak nu ho chu an nalh hle a, nula lam aiin inchei an uarin ka hmu a, bag thlengin an puan nena inchawih nia an hriat an hung far a, a tir lamah chuan tui bottle te fel khir kher nalh zet zet an pai chu an in zeuh zeuh a, a then chuan hmai zah an pai a, an inzap hauh hauh bawk a, thusawitu din atang khan niin ka hria an thle ngiai ngiai a. An muhil nge an mai ni chhing ve hrim hrim pawh hriat loh hian an thu thup a, thenkhat chu an muhil tih hriat tak an ni. An nalh nen an muthlu hmel an pe chhe hlawm ve em mai. Min sawm peih tak upa, a nupui ngam lo zet, a fate lah chuan tuman an hlau lo. Biakin chhungah chuan a upa nihna hmun a ni bawk a, a ropui hmel dangdai khawp mai. Nalh lah a nalh. Kum sawmnga chuang tawh a ni a, a inha tight vel khawp. Ka inluahna pa lah chu ka hre chiang ve hle a, an nu tirhkah engkima an nu a innghat, chu lah chu a phusa berah a tang a, ka hmu tling lo vek a ni lo. He mite pahnih biakin pawn lam nun hi chu ka chiang ve em a ni. Min sawm a, ka inchep zet a, min rawn luh chhuah taimatu thalai lam chu ka han hawi a, ka thuamhnaw ka in en let vat. Mipa ho chu blazers tight tak tak, kekawr zuih chhing deuh deuh an ha a, thingtlanga kan awm lai ni se ka ha tawk tawh lo, a ke lam ka chhing tlat kan tih tur ang hi an ha tui hlawm mai a, tlar chanve hnung lamah chuan phone khawih reng mai ka hmu hnual hlawm a, nula thenkhat an bible kara dildar sikhar ban zeuh zeuh pawh ka hmu, mipa ho zingah chuan Thusawitu enkar hmuh tur an awm mang lova, hnuai lam an bih fur mai. Biakin atang hian hawpui tur thu tak an hmuh vak a rinawm loh. Thusawitu chu a hul phak phak hle a, han tih viau a tum na a, kan khua a upa mawl mang zawk a lang te thlarau chan chan ve pawh a chang pha lo tih ka hmu thiam ve reng. Pawnlawi deuh deuh chu ti ti pahin a sawi mai mai a ang ber. Ka ngaihtuah zui a, hetiang hmuna tel ve tur hian min duhsak a, min han sawm luai luai mai kha a ni a. Eng thil tha leh thlamuanna, chatuan nunna tur leh nitin nun min vawng tur nge an hmuh chhuang aw? Mahse, min sawm ngawrh ve em em mai si a, tiin ka ngaihtuah a. A chhanna chu a hnu lamah ka hmu ta in ka hria. Inkhawm ban hla kan sa ta a, nu ho muthlu te, thalai muthlu te, Inkhawm hruaitu muthlu thleng chuan kan harh kim ta. Inkhawm laia an upat pui thusawi ngaihven hlek lo, Bible, note bu, chanchin bu chhiar vel mai mai upa te pawh chu ban hla chuan an ding mar zawt bawk a. Nula hoin puan an bih tha sup sup a, pa ho an inbilh lut tha sup sup bawk a. Hlasak lai chuan a chang changkang deuh chuan a mawi tawk, rangkachak zungbun phar lang tawk sang vak lo, kut kut tang phar har hian an lam a, nu thenkhat kut chum no biang buang hlim luih tum ang tak tak te chuan an kut ben ri chuan ri pawh a nei lo ang tih tur hian khawng fahranin an beng hming mawi ve taih taih bawk a, chutiang chuan kan bang chu a ni ta ringawt. Inkhawm banah chuan tu teh chiam hian min be lo va, min be lo se ka ti mah zawk. Mahse an thalai zinga kum tawp inthlan tin zawn tak pakhat chuan min rawn be hlauh a, kha pa kha a lo zual ko hle a ni hrim hrim ang. A lawm thu te, inkhawm ziah tura min duh thu te min hrilh luam a, Betu neih loh ai chuan a zia. Mahse thawh lawmawm hlek loah pawh khatiang ringawt tur chuan thlarau lamah eng tak va inkhawm chhuak ang i maw ka ti ru deuh. Chuan midang, mipui khati zo zai, a tam zawk rilru pe lo fahran te inkhawm khan rawngbâwl turin eng takin intah hriam phah ang maw tih thlengin biak in chhuah hma hmain pulpit bulah chuan an inchibai laih laih ka hmu a. Pangpar khawi thlalak pui laih laih an awm bawk a, lehkha leh ip inpe te an zi nuai nuai a, bathlarah chuan chanchin bu man inchhing te, envelope inpe leh indil te, thil li lam loh loh ri te an ri nuk nuk mai a, biakin pelh chiah atang chuan sum buai chuan kan buai a ni ber mai. Ka haw ta. Ka inkhawm atanga inrinni hmasa berah chuan thalai hruaitu pahnih an rawn leng a. Faith Promise intiamna zat min rawn zawt ta chat mai. Ka fapa te pahnih dam loh lai tak in entirna tur kan neih loh avanga tlang hri leng mek nia kan ngaih na chhawkna kan pek mai mai lai tak a ni. A harsa ve duh khawp mai. Ka kawngna avanga ni hnih ka hna ka chawlh lai tak a ni bawk. Hei mai a ni lo. Sunday zingah hma takin tawngtai inkhawm ban vel a niang. Min bialtu upa a lo lut a. Pathian ram pek regular a tul zia chu sawi thaih ti tiin min rawn hrilh a, tawi te a ti ti a, tawngtai lovin a chhuak. Kan fate dam lohna pawh sawina hun a awm hek lo. A chhuah hnu lawkah building special envelope khawntu a lo lut a, hei chu kohhranah nihna hma bak la neia inhria a ni bawk a, a fel thar thar khawp mai. Min ti ti pui thiam a, mahse a rawn beisei ber erawh chu kan chhungkaw tana phurrit thuah thumna kohhran atanga kan dawn a ni thung. Hemi atang hian phurrit thuah nga ruk sarih thleng chuan kan inchhung chu envelope hmangin an rawn deng dawp dawp mai a, tih luihna a awm lo titute chuan an tlin zar zar hle a. A hun takah an rawn lang zat zat a, kan chhungkaw harsatna, damlohna hrethiam leh ngaithla tur chuan heng thimthuah engemaw zat te hi an rawn dik dak hauh lo thung. Kohhran hi min hmangaihtu nge min titlaran tur tih hi pa harsa khirhkhan tak tan chuan ngaihtuah a awl tan. Ka ngaihtuahna inkhawm tur Kohhran bel tlat tura kan insawmna ah hian eng hi nge thlarau lama kan hlawkpuina tur, tisa lama hmasawnna kan dawnna tur hi a vang hle a. Channa kan tih hi keini tan inrawkna tlukpui, awlsam te tana inpuan chhuahna langsar remchang mai a ang rum rum mai. Heng mai maia kohhran kan then a, rawngbawl kan intih ve em em na, kan hun tam zawk mutthlukna hmun, inlak tuavawnna hmun, sum hmun pawimawh em em a inhriatna hmun leh chutiang khelh chhuahna thawmhnaw thar lantirna hmun remchang changkanna shawna hmunpui nihna chanvo changsang apiang ten thlarau aia sum hnathawh an hmuhfiahna hmun laili insiam tha tur emaw insiam that tum emaw tumah hmuh tur awm lo mi siam that tum em em si. Kal sir he nghet tluk mai, tunlai kohhran kan nih tawh ber hi ka ti rilru a. Hei hian a hrin chhuah, heroin, number four man tamna ber record siamtu mawngkaw hur leh Tuai pun chakna, Aids vei tamna ber, Police zu avanga thih tamna, Corruption hluarna, Cancer leh nerve tha lo tam em emna, Stroke avanga buaina, Politics ruih chilh tamna, Sex engah mah ngaih lohna, Kuhva tawlh ruk kawng langsar ti tein ka ngaihtuah zui a. Kan inkhawm tam lutuk, meeting ngah lutuk, hnatlang tam em em, hla zira pui tam em em, Pastor tamna, Kohhran upa pun thur thurna, Revival team insul pelh suau suauna, Camping, Crusade uarna, kan camp zawh chiah a Kohhran kar hnih hnua ngaiawh kan tam leh hman tawh thin zia te ka ngaihtuah hian kan sakhaw kalpui dan leh kan inkhawm Kohhran thil tih tam lutuk hian Mizo anga record chhe tak kan neih mekah hian nghawng a nei phalh mai lo maw tiin ka ngaihtuah a. Kohhran hian hmaih thelh kan nei a, kan hre duh lo der a ni. Politician tangka sum ngaina lo kan mamawh tlukin kan ram hian sum rap bet ngam kohhran kan mamawh ber tawh lo maw? Retheih huama missionary-a inpe kan chawimawi laiin retheih huama Rinna nunpui kohhran hmuh tur a awm si lo. Kohhran te hi thawk rim thin mah ila, kawng dik emaw kan tih dik loh si hi rinna mitin min hmuh fiah tir ang che, Aw Lalpa.